Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, TBCC buaina ina a irh chhuah thil chi hrang hrang ti tawh mai ila, chungte avanga kan ramina mithiam kan neih te an hmuh dan leh an ngaihdan bengvar thlak tak tak hun lo kal zel tur atan pawha kan ram tana thil tha zawk leh effective zawka thil a thlen theihna tur atana an tawngkam fing zet zet mai hi ngaihthlakna hun kan nei ang a. Zonet Zoram Kalsiam Programme ina a buatsaih ruihhlo ngaite enkawl leh Home inrelbawlna tih thupui hmanga Pi Famkimi Advocate te, Pi Vanramchhuangi Social Activist te leh Pu Hriata Chhangte Advocate, Mining Engineer an ni tawngkam an hmuh dan leh an ngaihdan changkang lutuk mai hi kan ngaithla dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang aw. Khatianga khawm case a TBCC ang emaw home ah te emaw han dah thlak ang kha chu police in a hmalakna ang kha chuan kan la nei ngai lo a ni tih kha ka rawn sawi duh. Nei ngai lo. Police chuan lo inrawlh miah lo khalai home a dah thlak a chuan tihna a ni maw? Pi Famkimi leh Nuchhuangi, he thil in lo thlir dan hi general deuhin ka rawn zawt ang a, hei thlir dan hrang hrang kha a awm ta a ni. Dan mit atang te pawhin advocate i ni a, Chung te pawh chu thlir te pawh tul ta a, khalai kha i lo inbuatsaih dan kha. Umm, Opu Moderator, i tuna kan buaina zawng zawng hi kei ka hmuh danah chuan i kan khawtlang leh kan ram inrelbawlnaah hian dan a lal tawk loh vanga heng hi lo thleng nia hmuhna hi ka nei a, a chhan ka sawi ang. A chhanah chuan India rama awm kan ni a, de addiction leh rehabilitation home din tur chuan dan ang thlapa din tur a ni a. Compliance with legal framework maw? Indian legal framework chhungah dan anga din tur a ni a, chutiang ang thlapa dan anga din thlap chuan support a hmu dawn a ni. Chu chu tunah hian India rama dan kan neih kan hman lar ber chu ih a main ber chu The Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act a ni a, chuta section 71 clause 1 chuan state sorkar ten a tam thei ang ber an mamawh dan a zirin Home an din ang, heng ho enkawlna tur hi chuan mimal leh pawl ten an lo din a nih pawhin sorkarin tehna fung atanga a teh a tling zo tawk te chu a recognize ang tih a ni ta a ni. Tichuan hetianga state sorkar leh NGO ten home an din te chu Central Ministry, Ministry of Social Justice and Empowerment te kha Empowerment khan National Action Plans for Drugs Abuse Reduction khami scheme hmang khan technical leh financial support a pe ta a ni. Tunah hianin kan a vai chuan ka sawi lo vang a, i India ram state danga state lian tak tak drugs related issue a buai ve em em Kerala te Maharashtra te chuan he scheme hi an adopt a ni. Chuvang chuan i mi in an chhawr tangkai em em a ni mi state ten. Tunah hian sanghnih 24 hnih nga financial year ah hian India ram pumpuiah hian mi nuai ruk singli sang sarih za sarih 99 he scheme hnuaiah hian beneficiary an awm a ni. Chutiang ang chuan mi chu an lo kal a ni a, Maharashtra te kan zuk kal chuan khu Pune bul Lonavla ah te chuan Hindu based organization leh Christian based organization he mi a funding hmu a tha tak a, standard lutuk a, minimum eng nge ni standard i aia sang lutuk a, aia tha a home run a tam lutuk a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan he scheme hian guidelines a siam a ni. Patient lak luh tur chu tute nge tih te, treatment protocol te, after care service te a siam vek a ni. Tichuan he mizul zui hian state sorkar chuan home te chu a lo regulate dawn ta a ni. Tichuan registration nei thei tur chu tute nge ni tih te, guidelines leh an function dan tur te kha state in a en ang a. Tichuan NGO an ni emaw, mimal an ni emaw, tu emaw in home a din ve duh a nih chuan society hnuaiah, Farm and Society ah, A maw trust angin emaw a in register anga, chutah a thil tih tum chu guidelines hnuaiah a tling zo em, criteria a tling em tih kha hetah nichina kan sawi tak National Action Plan for kan tih kan sawi kha mi hnuaia guidelines ang te kha a tling zo em tih a tehfung sorkarin a rawn lek anga, chumi hnuaia tling zo registration nei te chuan Accreditation an nei ang a, chutichuan heng funding hrang hrang hemi mai ni lo Central ah, Ministry ah, UN ah thlengin funding hmuh theih dan a awm a, chung zawng zawng ti tur chuan Mizoram hian dan, rules, kan lo nei ve a, chu chu The Mizoram Management for the Addiction cum Rehabilitation Centre Rules 1993 kan nei a, hei hi a muthlu ni, kan hre ngai lo a ni. I ti tawp mai ang. Chuan hemi hi kan hre ngai lova. Chuan tunah hian TBCC a lo puak darh i ti mai ang. Tuna issue thar a rawn awm leh hian tun sorkar hian a rawn sawi lan tak chu hemi amendment 2020 hi hman thei turin kan en mek tih hi tuna an an sawi a ni ta a ni. 2020 pawh chu nakinah hei Ruatfela nun a rawn sawi ang a, ani hi sorkar nena inbe nasa, inhne nasa, sorkar hau leh han ti vel nasa a ni a. 2020 pawh chu amendment a ni tawh a, chu pawh chu tunah hian i kan en nawn mek tih a ni ta a ni. Chutiang chu a ni a, tunah khan social welfare lam atangin kan hria a, home 44 kan nei a, chungte pawh chu eng nge registration awmah khan 11 a ti a, accreditation nei i an pek thin kha a awm a ti a. Chung chu a ni a, heng zawng zawng hi i central ah scheme hrang hrang te kan avail lo tih a chiang a, avail chhun kha an tlem a, chu chu keini te chu Mizoram te chu Kohhran a awm bawk a, maw Kohhran tha tak kan nei a, yma a awm bawk a, khawtlang ah mi tlawmngai nasa lutukin kan thawk chhuak bawk a, central lamah hetiang hian dan dik takin scheme te avail tur chi in home hi din ila run ila enge harsatna kan nei ang tih kha ka ngaihdan a ni. Dan mit atanga thlirin kan fail hle tihna a ni thei em? A ni niang chu, tunah pawh hei kan home te chu aw registration pawh kan nei lova. Nu chuang, heng khi hian sorkar mawhphurhna a ni tih kha sorkar lam han khenna kha tunhnai pawh i rawn ziak hle mai a, khalai kha han sawi zau. Sorkar hi CBO leh FPO ah hian a innghat nasa lutuk a, CBO chu Community Based Organization hei yma tih ang te, Rinna behchhana Pu Zohmingthanga te tih ang te, TNT te pawh niang i Vanda leh ho hi maw khan eizawn nan khan center kha an din a, kha kha kan innghah nan nia an ti tha lutuk, an ti tha ka tih chhan chu ruihhlo kawng sira bu suau suau tur kha an lo la khawm a, kha kha puitu an nei ta lo a ni. A mualpho ta thin a. Tunah hian FK sawi NDNPS Act hnuai Rules 1993 kha kan rule a rawn neih a ni. Kan hre lo reng reng. Rules tha lutuk ruihhlo ngaite enkawlna tur kha kum 27 chhung a lo mu mai mai a ni. Rule in rua nei a enga tan mah ti lo chutiang vel chuan sorkar hian addiction hi a ngaihthah a ni. Effort a pe lo. Chuan i 2020 ah amendment an han siam ta, chu pawh kum nga a mu leh tawh a nih chu. Covid te an chhuan lam mai thei e. Chuti a nih chuan politician te, sorkar official te khan addiction hi an vei lo a, yma na kut ken ta a ni. Thu an nei tawp si lo a, hmanni ah NDNPS judge khan thil pakhat a sawi chu, kei chu court te ka ngaithla pe a. Hei eh enge ni in camera maw tih loh hi chu ka hman phawt chuan ruihhlo hrem tur ruihhlo zuar hrem tur chiang si kha a hrem thei lo re re yma man a nia a hrem thei lo khang kha excise te police te kha chu lo pe zeuh se a hrem thei tur kha a nia khatiang te kha a ni a chuvangin khawtlanga harsatna khan state sorkar a chak loh vang khan rinna behchhat pawl leh community behchhan pawl community base ho kutah khan a innghat a, a ke leh awl der ringawt mai ni thin a sorkar hi. Chuvangin ruihhlo NDNPS Act hnuaia rule tha lutuk a siam ve kha 2000 kum 27 a awm mai mai a, 2020 ah amendment an han siam leh ta chu pawh chu kan la hmang lo a, tun harsatna hian in rawn ti dawn tir aw, accreditation laiah kha in ngaih pawimawh ber a nia, aw chu chu kan kal dan a ni ta, ruihhlo do beihpui thlakah reh reh hian supply reduction, drug demand reduction khati ang kha a kal kawp ngei ngei tur nia, harm reduction nen harm kha chu ka sawi lo nga, sorkar hian supply lam chiah hian a in a inphal ti mai ang, yma te, excise te, police te. Khatah khan demand reduction kan tih kha kan sawi duh chu America ramah nikum 2024 khan OD vang ruihhlo OD vanga thi kha an tla hniam duai. 391 an thi 2024 ah kum tin a nuai tel thi thin kha. A chhan chu Joe Biden-a khan demand reduction policy a nei tha. Ram an thang that lak te lo tum ve leh nghal a, khatiang kha. Chuvangin vawinia hian kan Central yma te leh kan mi pawimawh tak tak te pawh hian ruihhlo do beipui thlakah supply reduction leh demand reduction, drug demand reduction an tih kha kal kawp se. Demand reduction ah chuan prevention sikul a te, college a te va zirtir a kha a tel ta a, zirlai buah te pawh tel se khatiang khan hetah kan hnung ami ang te pawh tun kan dinhmunah chuan bawng tawlai lir hmaah bawng hmaah tawlai lir a kal. Sorkar kha bawng a ni. Yma te keini te chu tawlai lir kan ni. Ngatinge sorkar hmaah hian kan kal fo? Tunah hian Entir nan, lei Aizawl lei hnuaiah drug addict an muk hmuk a nih chuan kan kawh tur chu sorkar a ni. Sorkar hian engatinge a tih tur hi a tih loh? Ngatinge mithi ruang a thawn theih chuan ngatinge addiction center, Jordan center te a ran theih loh? Ngatinge phul lem te a phah? Ngatinge addiction center lian pui a din loh? Kan harsatna a ni si a. Mithi ruang thawn ai chuan mithi te chu mithi an nia lo in thawn mai se. Lal Isua pawn mithi chuan mahni mithi in lo vui rawh se tih ang deuh kha. Minung mi puan pho seng ching te khan pawimawh daih zawk maw? Chutiang chuan ngatinge policy ah te nei lo? Khatiang khan aw lo a mahni ah Ambulance driver ka kawm a, an hausa hlawm a nia, motor 20 ten mithi kan a thawn sorkar thawn an phurh hianin motor 20 ten min zui thin. Aw khatiang kha a ni ta. Chuvangin i hei tawngtai Bethel Camping Centre kan tih te tun tuma Pu Nunpuia lo hriat atan an rawn chhuah huk te hi a sual thlak ka ti. Pu Zo Hmingthang hi a sual ka ti. A then phei chuan tunge titu ka hre la, kha an kan rawn chhuah ania, Aizawl khawpui lo inring rawh u te an tia. Pathian thu beh chhana de addiction centre din thei chuan e khai tan kan lak a ngai ni maw, heng hi kan chhuah huk chuan Aizawl khawpui ral muang lang tih kha hlau a tan zawk awm. 27. Hmania kha thil kha ka zawt a, mipui titi ni vang khan khatah khan Pu Zohmingana min chhanna chuan engati nge i rawn se zawl chhuah ka tih khan min chhanna chuan kan dinhmun kha a him lo a ti. Thalai sangrual ina boruak lian lutuk rawn kal tawh ri hut hut ah khan physically in indang ila ti ta ila kan dinhmun kha a him lo tih zawk kha. A ni maithei 27 khan Pu Nunpuia khan ngawr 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 lawk kan sawi ange 27 khan helna kha a chhuak bawk a ni. Government complex ah mi a thih a, banner te an tar khum a, an au khum tum khan an in pu chhuak nguai nguai mai tumah kha an dang thei lo va, ka hrethiam tho i sawi chu ka pawm. Chuti a nih chuanin chulaia ka zawhna chu tunge kha kan rawn chhuah ania Aizawl khawpui kha lo in ral ring rawh u ti a, ruihhlo kha eng angin nge an thunun, ruihhlo ngawl vei te kha eng angin nge an thunun tih kha a chiang ta lo em em mai a ni. Tawngtai Bethel Camping Centre khan chuvangin rinna behchhan a hming pawh Pathian thu hming an an innghahna pawh Jeremia khatiang kha chuanin eng anga beihna leh dona pawh kha an tuar thei tur a ni. Tawk phawt rawh se. Lo in ralring ro tih kha anmahni lam post a nih loh chuan anmahni Pu Zohmingthanga sual zu tih kha a inthlahrunawm deuh ang em? A ni maithei. A kha ma nunna na lo kawm tawh a, a hlauhawm kan dinhmun a him lo a ti ta a. Entir nan i muang leiah chuan a strict em em mai a, an chhungten an va tlawh pawn an chhungte biak fal pawh an phal lo tih hi chu 100% a chiang a ni a. Chuvangin khatiang harsatna a lo awm a, mite sawiselna a tawh a, i an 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 a tawh vanga khatiang anga Enkawl mek te ni chin khan inmates in te inmates ti tih tur ni lovin ka hria addict the addiction center a mi chu enkawl tih tur. Patient. Aw patient pawh ni chiam in aw ok i inmate hi chu zel tang tin ni e a him lo a ni tih hi 27 ah a hmai hma ngei ah Pu Zohming i center han tumah thi tawh suh se. Mi in an huat chhan leh he center an sawiselna chhan chu an thi thin hi a ni ka ti. Tunah hian ka hriat chian chinah chuan 2070 hnuah 60 an thi tawh. Hmeichhe pathum chu chu ka um zui bik a, mipa kha hman chuan ka lo um zui leh ang. Engpawh ni se, sang Lunglenga Fakte Home, Herald for Christ Children Home-a mi an thih khan, Kha naupang awmna veng khan va nuai an tum a, sawtah a lo dangtu zingah ka tel ve a ni. Sorkar khan CWC member ka nih vangin i rual u ten ban an phar a, sorkar atang nasa an chim lo va. TNT kha veng pakhatin an hual tawh kha rei tawh tak a, a enkawl an thih vangin. Khatiang te nih vang khan Pu Zohming damlo dek chu Hospital ah dah zel rawh tiin a hmai hma ngei ah ka ngen a ni. 2017 khan khawngaih takin phu home khu sorkarin a khar lo nih pawn i chu chu i a a enpuitu adviser ho kha chuan lo hre rawh u. Thihna hi a tawp khawk lutuk pakhat chiah i chuvangin sorkar hian hetianga norms ang diak diak a kan ti thei lo a nih pawn Pu Zohmingthanga te kha accreditation enge ni society registration social welfare ina a enkawl theih chu ni se councillor hei maw Pathian thu councillor ni lo councillor tak tak ang hi heng te nurse te visiting doctor te nei se thihna a thleng thin lo vang. A dik a dik chiah maw kha kha amaherawhchu thihna thleng kha kan zu intervene ah khan an hmangaih lo ang lek lek hian a ngaih theih chu maw. Aw an na lutuk thi chhung te hi an na lutuk. Thihna chu an na vek a. An na vek a puan chhe lutuk a pawn a lo dah te aw damdawi mum pakhat pawh pek lo te oxygen vawi khat pawh hip tir lo te khatiang kha chu chu ni mipui hian an nat pui a an sawisel luih luih chhan chaw ei chaw ei chhia maw a pakpal hnah tih vel hi chu engah mah an ti lo. Le pi famkimi kan sawm ang. Kha social welfare lam atangin kan ngaithla a a lawmawm ka ti a. Engpawh ni se, kan scheme kan avail theihna tura funding te kan avail theihna tur atana kan Mizorama kan dan lo neih accreditation kan tih ang te kha chu a principal act a base kha chu engpawh ni se tunah an han function chho tur chu thil lawmawm tak niin ka hria a, kha leh zawng lo muthlu kha a pawi ka ti a, a tawpah hetiang hi a rawn irh chhuak ta a ni tih kha kan review duh hram hram a ni. A chhan chu sorkar tha, welfare state ah chuan sorkar hnathawk an awm a, hlawh an nei a, chung chuan heng zawng zawng te hi an ngaihven a, an tih vat vat ngai a ni a. Mizoram ah chuan khawtlang yma te pawh a nia nga, a hlawh nei lo, a engmah hlawh lo, cheng siki pawh hlawh lo hi kan buai hmasa nuai nuai a, chumi zawhah sorkar hi a harh chauh thin a mawni tih anga a awm thin hi a pawi ka tih lai a ni. Chu chu a nia chuan tunah kan board member a rawn thu a, i a bulah hianin tia i direct taka sawi duh ka nei a, home zawng zawng te kan hrut rual a kan sawi mek a nih laiin helai kan talk show na chhan chu i TBCC kha a nih miau avang khan tunah chu accreditation te kan han sawi ri ta a, khut tiang ang ni lova kan mamawhna a nasa si a, a zep theih lova. Chuvang chuan tun ang ni lova standard minimum at least maw minimum standard tal a kan home khu a kal theihna tur chuan Tunah pawh TV ah, YouTube ah te kan lo ngaithla a, kan insiam rem dawn tih kha a ni ta a. Chutiang insiam remna turah pawh chuan kan han hriat leh chu license, registration engmah awm lo kha a ni ta. Khang te pawh kha board member ang te pawhin registration hi kan in register ngei ngei a ngai tih hi ka han sawi duh a ni a. Helai khan Farms and Society kha mi i sawi? Farm and Society a ni maw, Trust a ni emaw, sorkar hnuaiah. Farms and Society kha maw, Pu Zohminga pawh khan kan han kal a, kan nau pakhat nen kan en a, kan han zawt a, uluk deuhin kan zawt a, kan in Register theihna tur chi a awm lo, aw a theihna tur chi a in mil lo a tih hi ka hria. Taxation officer te pawh keimah pawn ka lo bia a, ka kal dawnah khan. An ni pawh khan tih ngei ngei a tul na lutuk awm lo tiang deuh khan an ti a, Mahse, chulai chu kan chei leh aw thin chu bawk si, chu chu han chu sawi lai chiang chu lai teh. tak chu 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 Aw. chu a lo ni nih pawn maw kha lai tak kha chu ka chiang chiah lo va, an lo ni a nih pawn hetah Mizoram sorkarin nichina ka sawi tak National Action Plan for kan tih kan Ministry of Social Justice and Empowerment hnuaiah emaw scheme dang avail tur chuan home registration hi a ngai hrim hrim. Chumi home run tur chuan registration hi Kan ti duh lo a nih chuan home kan run thei lo legal framework hnuaiah chuan Register lo a tanpuina a kal thei lo. Aw chu chu a nia farm and society a in register Pu Moderator farm and society in register zawng zawng hian home an run thei tihna a ni chuang lo. Home registration hi kan nei a ngai a ni. Chu chu tuna kan social welfare lam aiawh rawn thu khan a hre vek ang a. Kha kha chumi chu ti ila chutichuan tun ang ni lo standard zawkin kan upgrade daih thei ang khu home khu. Aizawl Enge khawlaiah kan registration mamawh chu si har a, an tihna kha kha pu kha zawm kan i in inkawm kan nah sawi khan duh chu ni. tul loh chu thu hran har lai kha enge thil awl tak a nia. Tuna Pi Mali zawhna laiah kha min chhan dan chuan tin Taxation officer pathum lai ka lo bia a kei pawn a chhan chu ti ti tam avangin ih ka tih tura ka ngai a ka lo zawt a. Kha kha tih ngei ngei kher ngai niin an sawi bik lo ta a ni an ni pawn. Pu Zohminga sawi danah kha chuan kha kha kan han zawh pawn a tir te ah tih tur an ti a, kan han kal a, kan han zawh pawhin tih ngei ngei a tulna lai a awm lo a ni tih kha kan han hua min lo hrilh a tih kha an sawi dan a ni a. Le Pu Hriata, i nichinah khan ni a i rawn sawi a, vawiin chu drugs addict angin ka rawn thu dawn te kha i ti aiawhin aw, le an sawi rawh le, free roll kan pe. Tuna kan pi ina department atanga hotin a rawn sawi kha a dik chiah mai a, Sanghni leh sawm paruk ah act an siam tawh a, Sanghni leh sawm pakua rules an siam leh a, tah chuan a sawi ang khan tha bun lutukin an ziak a, chuan register turin khami anga anmahni department hnuaia home anga ti tur chuan society in register lo a theih loh hrim hrim. Mahnia podcast ka sawi ang khan i ngai nei kha TBCC hi eng center mah a ni lo technical in kan central yma in an zuk dah ve pawh kha tu pa bulah an zuk dah tawp. Maw? Avang chuan chu khami nei tur chuan enkawl tha thei tur chuan rules and regulation kal tlang hian kal ngai a. Tin, mize thlak em em pakhat chu kan sorkar tu pawh an ni vek, Congress, mnf, zpm, keini te pawh kan ni maithei. Kan rules siam hi kan siam ve tawp a, kan minister te secretary level pawh an en leh tawh ngai lo. Tam tak tam lutuk eiruk theihna thil lampang site a awm loh chuan tui lo tlangpui. Umm chu chu ka sawi tum tak a ni ta a ni. Tunah pawh hian a dik ho enkawlnaah hian ih restricted tender a tih tur chi awm chin chu an ri hum hum ang. Aw party zawng zawng an ti ang. Tunah hian kan sawi duh lai tak chu kan department hotu nu khan ani chu government servant a nia, policy makers a ni tak tak lo va. Nachina sanghnih leh 16 a dan siam, sanghnih 14 in implement rule siam tawh kum ruk hnuai in implement theih loh kha district then hran vel vang kha a ni thei lo. An ngai pawimawh lo tihna a ni mai. Effort an tum lo, sum awm lo pawh a ni lo, sum pawh kha a awm a, saw thing lei aiin a pawimawh zawk daih. Tak takah chuan chuta ka sawi duh lai taka chu tunah khuan TBCC khan register a duh lo chuan engmah a ni lo ka ti a ni chu. Tin mak ka ti em em chu engtin nge Congress sorkar hun lai khan Nuai zahnih kha register society ni lo ah sorkar in tanpuina pek ngam. Government fund a nia chuvangin register society ni lo chuan mimal in duhsakna in a in pe tihna a ni. Zirchian a ngai khawp mai hei hi. Ini pawh kan lo rawn zirchiang duh mai thei a. Khalai dinhmunah khan duhsak zawng te inpekna tur thil a ni lo hrim hrim a ni. Tin, Pu Zawng Hminga kha Central yma hotu bel a sawi ang khan Pathian ah pawh board member a awm a, a Pathian thu conviction chu tha lutuk. A tha ka doubtful lo maw? Amaherawh chuan a china pi pi Varam Thlen sawi ang khan kan drugs addict te an treat dan erawh kha chu outcast Pakistani terrorist angin kan treat a nia maw? Kan veng naupang kan tu leh kan fate in lo hlau rawh u an rawn chhuak a nia aw chuti khati nia kan han ti vel a nia enge kan nih bik? Ti kha ka ngaihdan a ni. Chuvangin Mizo leh Mizo inhmusit tur tumah kan awm lo. Chuvangin tunah hian Madam in min lo hriatpui tur Pi Rinpui tur aw Minister Pi Rinpui pawh ka address ni nghal sela. Pi Rinpui in a hriat tur chu a department ah priority ah he thil hi a kalpui ngei ngei tur ni rawt mai a ni. Chumi a kalpui lo chuan kan ram leh hnam a dam dawn lo. Kawng tha eng ang leh building chhawng sang eng ang eng anga e e office pawh siam mah ila kan naute ngaihsak lo kan tu leh fate ngaihsak lo a drugs addict a An thi an boral mek chuan ram nuam awm dawn chuang lo, Christian ram kan inthei dawn lo. Chuvangin Vindia ka sawi chu a problem engmah awm lo, dan kan zuam lo a kan siam ve mai mai. PFK kha advocate a ni satliah lo a, PFK ka ngaihsan achin ka sawi lawk ang a ram leh hnam a vei lutuk. Tunah pawh khan advocate angin a sawi tha duh lo zawk. Tak takin a Central yma a thil tha ti tia inngaih lai khan a legal point of view ah chuan wrongful confinement a ni daih sin. Kum nga lungin tan theihna mi duh lo chung chung an ti an zuk kal an zuk sign a, chuan nizanah khanin drugs addict panga velin mi rawn phone a, ka tel ve dawn tih ka sawi avangin chuan chuta kan sawi chhuah duh chu a ni leh in zuk kal a in sign chu enge ziak in hria em ka ti an hre lo, sign ve tawp, sign tir tawp a rap a nia maw, an duh chuan min that thei ang tih kha lo sign ta se an that mai dawn tihna a ni. Chuvangin khatiang ka enkawl na nia, chuan khute atanga chhuak leh tur kha court ah dil angai kha eng awm zia ka tia, mahni a ka zawt a, YMS hruaitu thenkhat te khutah agreement an zuk sign tawh khan court a kal angai an tia, chuan panga velin nizan min rawn phone a, an sign khan hre lo rere, Pu Hriat sign loh chi ni lo rere an ti, a chhiar pawh kan chhiar hman lo, aw a chhiar pawh kan chhiar hman lo, hei sign na ni an tia sign tawp, kan YMA te hi kan sawi angin Mizoram hnam leh hnam, ram leh hnam veng him tu te ni, an zah pawimawh. Mahse tunlai khawvelah chuan dan a pawimawh tawh. Dan a ni lo a, kan tang rual alawm. Kan vei ve alawm, enge nangni pawn engmah in ti hleinem tia in lak cham chi ngawt an ni lo. Kan na tlang vek dawn a ni. Chuvangin tunah ka sawi duh zawk ah chu sawi tur ka ngah lutuk a ka sawi tam lo thung ang a. Uaime te ka support thlawt a, amaherawh chu anni pawn khami ngaihtuahna kha an lo nei lo tihna a ni mai. Nei lo khan thil tha deuh kha lo ti ve mi mai thei, kan ngaihtuahna that miau chuan maw hmasa dan zawng chuan khulai pa pakhat hnenah an zuk dah thla tawp tawp center pawh lo ni lo va, qualification pawh nei lo tuna madam sawi khan engzah nge ni kha hmani interview khan ek in pat kha mi zali vel mi kha in tawm khan ka hre lo ek in kha mi sawm bathroom nena ek ek in kha mi sawm bathroom ek in mi panga bathroom mi sawm in an tawm ngai sin tin Pathianin min ko tih avang khan pawisa kan nei lo a, kan ti thei lo chu ti lo ve mai ngam ang u. Dan zawm lo tura chak ve avang ringawt a Pathian inkoh tir kha a ṭhing ka ti kei chu maw. Chuvangin. Pu Hriat, a demand hi a turu bawk si. A demand turu Engtin nasa nge, tak. engtin nge che helai Chutah, kan sawi dawn? chutah tak chuan sorkarin priority a hmang tur a ni ka ti a ni chu. Hei aia, hei aia kan ram leh hnam issue lian enge awm chuang. Ka tu leh ka fa tunah hian vawiin hian keini chhung chu kan fel fai a ni maithei. Sorkar leh Kohhran. Sorkar Kohhran, Kohhran pawn ka tia ka sawi kai lawk anga PF hian rawn sawi ang khan Kohhran pawh hian ram thima mission field a pawisa kan sen hi Kohhran tin ten kan senna a tam ber 40 to 50% kan thawh loh hi kan hmang. Chu chu helai home ah khuan tu leh pu anga Rohminga chu TBCC pa chu in register ve sela Zohminga. Pu Zohminga. Pu Zohminga chu in register ve sela Kohhran in hi support ila changkang deuhin ti ve sela chu chu lam kan chak. The addiction center an lo rehabilitation center a nih kha hriat a ngai ta a ni. Kum khat an awm khan a rawn bright haw ngei ngei tur. Positive, progressive, believer, Mizo citizen a rawn chhuak tur a ni. Chutah chuan ka sawi chu online in open school te awm thei sela, ITI trade hran hran te awm sela maw tah chuanin aw an rawn aw an rawn chhuak khalai WHO sirapui kha chu lo sawi lo la keini chu kan politician leh vak lo a lamah kha chuan. A sawi duh zawk a chu i ti tak tak ang u. Aw, dan hmangin ti tak tak lo chuan kan ti vel mai mai chuvangin kan inkuak kual ta a ni. Uaime pawn rilru tha lutukin an ti. Amaherawh chu hmuni zana ka kawm zingah khan uaime hruaitute hei an awm bawk a, zawhna ka zawh ve duh chu min chhang duh dawn dawn lo ka hre lo va, an man ho te an khawm case ah khan drugs an hman sak a, tika an lo kual a nih chuan sum, phone eng eng emaw seizure an neih sak a ni. Chu seizure list chu an siam ngai lo niin a lang a, an lo chhuah leh hnuah claim tur awm tawh ngai bawk lo a, khang te kha lo zawt ta ila khawi nge an dah? Sum leh pai kha khawi nge kal tak? Chumi chuan a mi khulai chuan lo lo an lo tanpui. Tin, lehlamah chuan nizana ka phone chu a ni leh engtin nge chaw chu ei ti vel te ka ti a, chhungte pawisa chah hun hi an siam ve ni awm e, sa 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 chah hun maw? Sa chau hun te an siam a, tikhan le an khawngaihthlak lutuk, Pu Pu Rohminga pawh khawngaihthlak lutuk, Pu Zohminga, sorry, chu vangin ngawk Ṭawmpui lawk hian ka sawi tam tawh lo vang a. Zohminga hming i thlak dawn tlat a, Pu Zohminga. Zohminga, Pu Titi zawk Thansanga nau maw, zawk han chiang mai ang. Khata kan sawi duh lai taka chu kan ram leh hnam hi hmangaih takin i hruai ang u. A ho lutuk tak takah chuan tunah sethawn bawn lutuk kan nei a. Kan sorkar hian mnf sorkar hian a hma lo lang reinforce sela chei sela a sing rual te pawh a sing rual tawh pawh awm ila duh leh football team te pawh rawn chhuak sela tiraw chu chu a thei lo maw tinge kan ti lo kan tih chuan kan ram hruaitute pawh hian anmahni pocket ah a luh dawn loh chuan an theihnghilh thin kan priority hi pocket ringawt a ni lo tih lai kha i sawi ang ka ti Pathian thu kan sawi kan sawi a Pathian Pathian thu chuan Pathian thu chuan tisa rilru leh thlarau a khawih ngei ngei tur. Headset nia lam peih viau ringawt hi a ni lo. Kan lam peih viau a kan chinawi leh viau sia maw awm zir chu. Aw, a solution a solution leh a hmathlir lampanga kha hei hlai kan Ka sawi ka sawi nghal vek tawh kei chuan. Kan kal chho. Awle, khami chinah khan duh tawk ta mai ila, Pi Famkimi, Pi Vanramchhuangi leh Pu Hriata Chhangte te a ngaihnawm rep rep hle mai a, an inbuatsaihna pawh a tha a ni tih kha a hriat hle mai bawk a. A bengvar thlak tak zet zet a, mithiamte zar Kan zo a tikhan mithiamte zarah kan hriat loh tam tak a kha kan hriat leh phah ta a. Tichuan comment section lamah hian kan kal ang a, comment section tlem azawng hi kan chhiar anga tichuan kan duh tawk dawn a ni. A hmasa ber atan chuan ar tluanga 13 hian high school kan kal ve lai 2000 hma bawr vel proxivon lar chhoh lai ke vung ber bur kut vung ber bur an tam lai khan Chan Community Health Action Network ho hian school ah khan awareness program tha tak mai an rawn nei a, projector ah khan ngawlvei ke an tan lai an zai ri rut rut lai te kut tawih deuh hnuang te kha an rawn ti lang a, A hlauhawmzia kha nasa takin an sawi bawk a, kei phei chu ka thi suk nghe nghe a. Mahse, khatiang programme tha tak kha tun hnu hi chuan kan kalpui tam tawk lo hle in ka hria. Zirna inah leh biakinah a bikin thangtharah hian a hlauhawmzia inzirtirna hi tun ai nasa zawkin mithiam zawkte hian kalpui thei ila, chu chu kan mamawh hle in ka hria. A ti a ni. A tha khawp mai, ngaihdan tha tak mai a ni. Ni e, awareness tam zawk hi kan mamawh tak zet zet a. Tun dinhmunah te hi chuan hetiang lampanga awareness a hi kan nei lo tluk a ni a, chuvang chuan awareness tam zawk kan neih a pawimawh tak zet zet a ni. Manuni Renthlei hian Home 44 ah thalai rual hnathawk thei leh chi thlah rual hlir mi sangli chuang an awm a nia, a va rap thlak em? Thalai te hian ruihhlo kan va duh tak. A hnam ang zawng pawn a zahthlakin a mualpho thlak. Kristian zah a zah ni si. Tin, nu leh pa te pawn fa enkawl kawngah kan hlawhchhamin kan duat liak liak lutuk a. Kan vela hnam dangte hi fa enkawlah kan tluk loin ka hria. A ti a, a dik ngawt ang, a tha khawp mai. Lalhmeltha, Lalhmelthatea hian a finthlak hle mai. Khatiang tak khan sawihona neih fo hi a va tha em? In han sawi tak zawng zawng kha kan ram hmasawnna atan thil tangkai tak a nih ka beisei. In thu han tih lan zawng zawngah khan thu chauh ni loin thu chu tisa chantir zel ni rawh se, a rawn ti bawk a. Tha khawp mai, pawimawh tak zet zet a ni. Thu hi tisa a chan loh chuan a sawi chauh hi kan sawi thiam palh ang a, a taka thawh hi kan thiam lo ang tih hlauhawm tak zet zet a ni. Zofa fanai hian Pi Famkimi a bu ang thlapin a sawi vel vek. I tang ul lutuk te khi hun pek belh deuh che sela ka van ti em. I thumawl pakhat teh lek pawh khi thil pawimawh lutuk a ni vel vek mai. I thusawi zawng zawng khi a kal hmang tur dik tak, ṭan lam nei loin i au chhuak a, naupang tak ngial pawhin kut bengin an lo lawm hial duh che khi i phu hliah hliah e. Kohhran hian a tana engmah ti thei lo, rulh let tur nei ve lo ho ruihhlo ngaite hi a ngaihsak tak tak erawh ka la ring pha chuang lo. A ngaihsak pawn sumin a ngaihsak ang a, thinlung hmangaihna tel lovin a sawi thui lo teh ang. Pi Famkimi rawtna ang khi zan ina an thukhai khawmna ni se, Zoram mipui, Kohhran, NGO mi zawng zawng tana thurawn tha berah ka puang e. E khai a comment thiam hle mai, kei pawhin comment tha ber of the year ah kan puang ang e. Zel ralte hian pakhatna registration an ti lo a, Pathian hming lam chungin dan an bawhchhe nghal bawk. Pahnihna, Social Welfare, The Mizoram Drug Treatment cum Rehabilitation Accreditation Rules an zawm lo fai vek. Pathumna, Standard Operating Drug Treatment cum Rehabilitation an bawhchhia. Addict te hi mihring ve tho an ni a, An dikna chanvo nek chep sak an ni. Duhthlanna ni miah lova dah luih te, human rights bawhchhiatna nasa tak a ni. Zalenna hi a hlu a, nunna hi a hlu leh zual. Tu nunna pawh dan chu dan a ni a, a bawhchhetu chu hrem tur a ni mai. Na ti hmiah mai a, a rawn react tha khawp mai. Sawma Hruaia hian Pu Hriata hi a sawi dik khawp mai. Youtuber ho hi awm lo se, hmanlai ang kha news ah leh chanchinbu ang kha ni se, an la rawh vah viau in a rinawm. Pu Hriata full support. Tiin Pu Hriata a comment a ni. Eh comment tha khawp mai ni e Pu Hriata full support kan ti veng e. Tekimi hnamte hian Pi Vanramchhuangi ka la tan bur zel rih e. Tunlai chu he TBCC hi ka va han vei tlawk tlawk tak em. Pathian zarah ka chhungte chu an la awm ngai lo nain thil dik lo titu hi mualpho se ka ti hle a ni. Kawrah Pathian han hman ngawt mai hi chu aw a ti a ni. Awle comment tam tak a awm a, comment tha tak tak a ni a. Amaherawh chu khami chinah khan duh tawk phawt mai ta ila. TBCC chungchangah hian Pu Zohmingthanga hi a hnar kaitu chu a ni na meuh mai a, amaherawh chu Pu Zohmingthanga hi nge ni anga Pu Zohmingthanga hriat loh hian a hnuaia thawk te hi an lo raw va viau zawk te hi a ni mai lo maw aw tih te pawh zawhna a awm deuh. Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te khawngaih takin comment section lamah kan hmuh dan leh kan ngaihdan te min lo tarlan sak theuh tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen tak meuh meuh cheu a. Like, comment, share te leh min la subscribe lo te pawhin a min lo subscribe zel tur cheuhin inkhawngihna ka rawn ngen tak meuh meuh cheu a ni e.